Hello. Hey, tukina hian bungtlang south vok vultu pizo boy komna hun kan mang dona hei vok chuan pe meka komna hun thatak min pe kan lom hle mai o hei kan muang hian ka bulami hi pizo boy helaya vok vultu ania a komna toy kan nei dona ni ama sain ke kholring YouTube channel a kan no lom vek chewa kan video te min hlut saka min lo thir sak thina wangin kan loma lom thu kan hril chuwa chuan kan channel i lo la subscribe lo ani chuan khongain min lo subscribe sakla kan video thar jok te i lo muzel thainan notification bell kha khongain min lo on sak don nia episode boy chi baile chi bai oh hey vokhi in vul na sak le maya ange ni helaya in vok vul vel hi in vul tran na te arei to em la rei lo ve ni kum July ni thuma tang khan kan fol tran mo oh chuan hei thariat kan la pum lo de ani ani chu ani le tun din hmuna hian engza chiang nge in vul hei pariat chu kan han vul ve mo ani chu paria ta tang bulin tran ti na bul ani chu ange ni helaya hei thir tu ten hriat chak de an nei thina ni abik takina chopek chungchang te hi hriat an chak le zual thina a cho hi engtin nge in pek in chhum nge pick fit in pe nge hei poisa te kan har sat de wang hian a chum te pon kan chuma ti hian kar khata voi ni kan chuma mo chang el te le fa vai te nen cho hi kan chuma chuan pick fit le vaimim chi hi kan petel boka mo tiang chuan kan en kola ani chuan i soidana chuan a cho kha ning noi te le bu fai te le chang el le nim na te in chuma chuanin chuta chuan ange ni a cho in pek don khan huit vai te le big fit tenen in mix in pola in pele tina ni mo tiang chuan kan pola kan pe ani chu ani a chohlang khatia kan pek thailo po khan kan mix ang chi khan omzi om thoi ni sia em omzia a om vok te po an that pui chuan kan sia mo a chohlang top pek a chuan ba kan ha dam ve deuta a pick fit te hut vai te kan pek tel lo chuan kar khata voi thum emo chum kan ngai dona chu wang chuan pick fit te vai mim chi hut vai vel kha kan petel ta mo chu tiang chuan ke ma ni po kan ha dama vok po an tha deuh in ka sia ani chu lom om na sat chu chuanin ani le tun din mona hianin apui turang chi te hi i vulem nge apa vek an di nge anu vek apui tur hi puili tur chuan kan in bua sei ve mo kan vul ve a ta hian pui thum tuna hian a rai lai kan nei a april vel hian nei tura kan in be se a chuan tilai hian anu pakhat kan la nei boka chuan a pa pali le anu pali ani chu tiang chuan kan vul ole hei kan muangin heng hi pizo boy tun din huna avok vulte an dia hei an thlom hle mai heng hi hei an lian khop maya thanga vel a upa an nia khu kan muang khuan tukin hi jingdariat le chan ve ala rilo hreta hei so an peme kani tun din huna hian so lam ale lam te po so kan la en le zelang heng hi helai pani hi anu ania pizo boi vok volte an thakhup maya hei a soidan chuan heng pan hi tuna hian tun din huna hian an rai meka tuna tanga tharei lote a no hring tur te an dia hei an duam khop mai kan huangin so lam te po so an ni veka li kan la pan zelanga so lam te po so ani vekani
tun din hmunah hian vok pariat an vul mek a an vok te hian tho thang thain hmu an nuam khop mai chuan hei helamah hian anu pakhat apui tur arai lai a awm ve le bawk a hei tuk thuan ai ve mek ani a lian khop mai heng pawh hi karin danin inchi somli aya te lo tura kan ngaia hei kan hriat ang hian bungtlang saut khua hian vok vul an tui thar em a farm puitling tak tak nei kha kan la an la om chia lo na in nge ni pariat pakua som han ti velte som ni khat vulang chi kha anom deuh nakani tun din hmunah hian hei kan hmuang hian thu tapo khuan pahnih an oma cho an ei meka ni china amaina a soi tawng khanin a cho hi tun din hmunah hian pig feed hlang an la perem chang thei chi alowa chuwangin a cho khaning noi te le a bu fai te an chhum saka chang el le an hnim hna chi hrang hrang te nen an chhum sakani chung chu an pig feed te nen an mixa an pe ani hei kan hmuang hianin an vok te hi an tho thang tha a ka channel masalama ka lo soi tawng khanin vok pui chu an thau lutuk tur ani lova an cher lutuk tur ani lowa a thei hram chuan pig feed ang chi kan pe ani chuanin tuk khata vok pui pakhat hian kg khat le chan ve a cho hi han ei thei sela chuan lai lama kg khat le chan ve pig feed hlang kan lo pe thei lo ani po in pig feed hlang kan lo perem chang thei lowa a cho kan lo chhum ani po in a kg ang zong khan soi arem chi lo ani po in puar lutuk lo vel khanin pe ila atok vel chaw ni an thau lutuk kha chuanin no nei vel an har sata no hrin an har sata no pai tamte an har sat thina har sat na sang sang an thau lutuk kha chuan a thlen theia chuwangin vok pui tur chu an thau lutuk tur ani lova enge ni an cher lutuk tur ani lo bawk ani hei helama te pawh hian pahnih an awma lehlama sawn pathum tun din hmuna an awm mek bawk ani saw lamah sawn a chaw a pe mek ani tun din hmunah hian hei kan hmuang hianin an lian tha khop mai a an ni hi kan hriat dan tur chuanin ran duat tak an ni a hei an ran te pawh hi an duat tih hriat takin thlamuang takin an awma chaw ten ei ani vok vul a hlawtling zel turin duh sakna kan han hlan a nge ni aizola farm puitling tak tak nei te ang khanin voi khatna bul han tan deuh hnuai te hi a harsa a chubangin an phak ang tok le an thei ang tokin hei bul an tan ve mek ani tun din hmunah hianin a duh sakna kan han hlan mol ani ti kha kan sai duan ni chuan hei helaya kan hmuang hian hei hi a chaw an chhumna bel ani ta hian ning noi vel le bu fai te hnim hna le chang el tih vel te kha an chhum ta a chuan a chhak lama stock point an nei a chuta chuanin pig feed vel kha an da chung te nen chuan an mix a tun din hmunah hian an pe mek ani
hei a in te pawh hi an duh angin an la ti thei bik chiah lowa hma chhawp tam tak an nei a a in te pawh hi sak that a vok te pawh hi han vul bel zel te kha an tuma tur din hmunah hianin